Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kejadian dia sudah dari lahir. Cantuman dari benih. Lindai chu ama chavin elevator a chuanga a chu nu chuan a hnung maya tharau rap omzet mai a loading reng ma se mulovin a room lam a pan zela thuipo akal ma in a hnung lama tang chuan a mingin an lo kota rel runom lo tak chung chuan a ruma man mo takin a lut ngal a thian te chuan a ruma lo ngakin a birthday an surprise alo ni a thian ten cake an bot sei saka bati a che mi rual chuan phun ri sur sur a hrele ta a hlau lu tuk chu a beng hupin a rak ta chiam mai atuka lindai chuan wati nena zan lama athil ton te le kumsom ni pakhat atlin nu atanga athil ton te chu a hril mol a doctor ron ber chinin stress wang ani thu a hril te chu soi chuakin stress wang dia angai lo thu a hril bok wati chuan meche school anjir tir tu nu huiwin chu pathian nen in pe pop reng an ni thu le chu muna av omani chuan atan pui the nge arin thu a hril a ho konga bus station washroom a om lain orap omzet main a mingin an lo ko le a hnunglam a han hoi chu am ang melpu ramhuai a muta ramhuai chuan lo wawin a thu tiam te chu ti puitling to turin a lo ti lindai chuan alaka enge du ti zot le tin ramhuai chuan abula a om reng tur thu a hril lindai nau pan lai hian apa zaidi chuan ustas nena athuruk soi chuakin lindai mel a mu piangin anu pui thi to thil ti sualte a riat chu tir thin thu a hrila asnan chuan anu pui thil ti te chu hril fi in aboral to wangin achungchang chu pathian thu ni ro se aloti zaidi chuan lindai chu afanudik tak ani lo thu le fasha enkol na hmuna thon mai aril ruk thu alo soile chumi zan chuan zaidi chuan lindai ruma tangin orap omzet mai a hreta va en fi in athil mu chuan a thong chiang kher mai lindai chu ramhuai ang maya a mel loin thak dang lamin khuma alo mu a man mo taka choin in hnoi lama a chuk pui ngal ma se lindai chu in hnuaya alo omreng to ti mu in a phu chiang kher mai lindai emotia a pompo chu lobovin ramhuai chuan stepa anem lumzui aring ru chu sotlekin aboral ngalani lindai chu huiwin te skula wakalin huiwin chuan phurjetin alo dong songa hana chu ko watin lindai chu arum tura hroi turin ati ankal nu in jamila chuan huiwin nena lindai anjinga akhosak tir chu enge achanti alo zot ruman pan na konga lindai chuan ramhuai mel rap omjet mai mule in ramhuai chuan chu mun om tur chu ani loti alo shil hana chuan achunga engthil nge thleng ti lo zotin lindai po pangai takin aom chun zom lindai pa boral nu khan lindai chu fasha enkol na hmuna dani in trong china ruma anom lain lindai chuan ramhuai o a hrele tan ramhuai chuan ama ta ani thule athu tiam te ti puitlin tir tura local ani thu a hril thok le khata anho tunu jamila chu melrap omjet maya loin thak danglamin ramhuai chuan ahuna thleng to ti alo hril non le lindai hlau tuk chu anom na ruma tang chuan tlan chuakin bidang ho chuan makti takin an thlir zui pon lama po a ohriat chuan zui zelin ramhuai chu aloin larbok reilo teknuwa meiche pakhat ema po ramhuai chuan lo thunun vele in zirlai dang te chu an tlan cheveka jamila chuan beng dai lo tumin ema nena chuan pathian shereng turle ama in thunun tum turin ati chuti lai chuan lindai po lo thlengin emai thunun tu ramhuai chuan lau tak chungin lindai chu ngai dam adila a hlaulu tuk chu an bul luya chuan zuang thla in no pangdang te chu emai chan chuak turin an zuang lut ve ngal emai chu lui atanga zon chuakin reilo te a pa ngai takin alo har vele
chung an thil ton zong te chu Jamila chuan huiwin chu hril molin buina lian tak an to ma a thon kir le mai turin atibok an no pan lain ema kha lindai wangin Ramhuai ati buai ngei ti a hriat chian thu le anun na po in ator pha trap thu a hril van nei thak taka chan chua ani tak thu te hrilin weiwin chuan ama in chu tiang chu a thleng to empty alo zot vat Jamila chuan chu thil thleng bak chu alo thleng to empty a hriat big lo thu hrilin emai lo po nau pang dang Ramhuai ati boi fo thin ti a hril chuti lai chuan lindain wati kolin boina chuan zi omlam alapan lo ti a hril bidanga rin na anga theilo thu hrilin ustas hne na tanga chanpuina dil sak turin angen thok le khata room tuk ver chu ama a loin hong thutin anin biak na po atop zui Jamila le weiwin te po lo la in be chun zom zelin Jamila chuan school na pangdang po din mun lo om taka anding vekti a hril an school ming that na zong po a chevek don ti soile in weiwin chuan an school din tu in meichia te chu pathian hne na hruai angai poimo ber thu alo soi chuak Jamila chuan lindai anjinga ala khosa reng don ani chuan ti dan thatak dap tur le lindai ko chunga Ramhuai chu eng ang chenge ani ti hriat chian tum turin ati lindai nau pan lai hian weiwin asnas le wati te chuan lindai Ramhuai athunun lai chu mu in weiwin chuan asnan chu lindai tran pui turin ati asnan chu tongtrai mol chunga vakalin Ramhuai chuan lindai chu ama ta nge ani ti alo hril asnan chu tongtrai chhun zom zelin lindai chuan alo zuan ta thut mai asnan chuan a thei to pa lo pai lengin Ramhuai chuan a be chhun zom ta zela weiwin le wati te pon lo chel betin Ramhuai chu tongtrai na manga no chua antuma lindai taksa chu lo zoi vekin Ramhuai chu an hnot chuak ni in an ngaya ma se lo tho chuak le thutin asnan chu chil achaka be chhun zom zelin asnan roka arek weiwin chuan linda chu lokai thowin pathian thu le athin lungshia du zong a hril hnu chuan Ramhuai chuan a chuasan lindai beidong chu an school atanga churuk tumin thuipo akal ma chuan zairi a hreleta zairi a hriat na lam chu panzelin mi pakhat taha awa mu hlol mai taha chu lo tong train lindai chu inchung alut ve turin aloti lindai inchung alu don lai chuan kol alo phele ta zuai mai lindai hlau chu ramlama tlan che chunzom le in Ramhuai nui wari te a he chunzom zelbok abul maya chuan trek lo tla in ni kho shelowin a om chunzom atuk zinga nau pang trapri awanga lo harin amut na room kongka chu na takin a in hongzui room pon lama nau pang rap omjet mai vak petrol chu mu in Ramhuai fa ni om tak rap omjet mai chu akhuma alo vak lon hal ataksa chuan lutin amang chia tang chuan alo har hlol mai pona wa chuakin papakhat chuan an ho tunu weiwin chu ama lam tura alo kalmek thu ashil chupa kal nu chuan afapa taha chu lokalin weiwin te school la lut thar ani empty halo zot lindai chuan lut thar ani thu shilin weiwin po alo thleng chun zom an ho konga lindai chuan apate chungchang zotin weiwin chuan pak dola ani thule an school mun mate enkol sakthin tu ani thu ashil lindai Ramhuai anti boi tantir khan dola chuan weiwin hena lindai chu an school akal reng thei arin lo thule Ramhuai a chen chi reng ni a alan thu ashil Ramhuai chuan an beidon san mai arin lo thu shilin weiwin chuan chu thil chu engwanga hoisen taka soi thei nge ani azot dola chuan lindai chu rin na lama chaklo tak ani thule pathiana rin na anga du lo ti alo hril dola chuan an school a po lu tir lo mai tura lo ti in weiwin chuan lindai laka Ramhuai engthil che nge adu ti azot kumsom pani ani lai po khan Ramhuai akal bo san tak thu shilin dola chuan Ramhuai akal bo san chan ber chu hun tha anga awangani aloti atuka lindai chu tongtrai tura in buat sain a tongtrai thu cham chu Ramhuai alo cham ve zelti a hreta anung lam a han hoi chu a phu chiang kher mai Ramhuai chu ama ang chi a loin lan le in
lindai chuan engwanga ama angchia loin lan nge ani azot Ramhuai chuan hlau lo tura ti in akalna apianga azui zel ti ashil rap omjet maya nui chun zomin reilo te abo ngal lindai chu lo har le thutin amuwang bok alo ni pona chok ngalin tahanen anin mulol mai lindai chuan engti tura lokal nge ani ti zotin taha chuan an skula tongtai na kai shwe thin tu imam ani ti ashil kumthum lai alo thok to ti shilin har satna aneyem ti azot bok tranpuya ngai ni chuan englai po atan ain hon thu ashil nu chuan akal sana chumi zan chuan ema chu Ramhuai thunun le in watchtowara ading run mai ngai dam ngai ani thu soichun zommol molin Jamila chuan pathian nena in hlan tur le ama thunun tu chu belet turin afui mol bok ema chuan athu soi chu ngai poimo lo mel zetin Ramhuai chuan chu mun chu achu san mai lo tur thu le bidang po alati boizel don thu alo shil chuti lai chuan lindai po lo thlengin ema thunun tu Ramhuai chuan hlim takin alo nui ver chu muna om tur chu ani lo thu shil non le in thok le khata watchtowara tang chuan azuang thlata thut mai ema chu kapo chhon lovin amuna aboral ngalani chu thil thlen nu lok chuan Jamila chuan lindai chu hroi sangin engkim chu ama thim lo vekani ti ashila arang thei angbera chu mun chu chuasan turati in thok le khata lindai mel chu aloin thak danglam le ta Jamila chuan angai na shelo taka thlirin lindai po chu muna tang chuan akal son ngal Jamila chu wiwin bula wakal vatin lindai chenchil tu Ramhuai ti top thei arang lama anzon vat angai ti ashil wiwin chuan thil hlo om tak ani awangin hun thadang an nga angai ti alo shila Jamila chuan aman aboi pui mai tur thu shilin thinrim zetin akal sona Jamila chuan lindai chu kara phurluin midang tan a hlo om thu le ama chenchil tu Ramhuai ti top thei tu tur nena a hroi tur thu ashil ema thina a mo phur tu ani thu shil non le in thok le khata lindai chu Ramhuai a chenchil le ta thut mai Jamila hlaulu tuk chu kongthlanga tlan liemin lindai chu ni kho shelwin a omzui lindai chu damdoin khuma lo har chukin anu thlarawin alo ompui renga anu thlarau chuan akal san to ngai lo tur thu shilin lindai chuan hlimzet main awakwa ngal angai thin zia te shilin ahmadar thalang an en chu anu ozong alo ni lo Ramhuai bok chu lo ko in alau lutuk chu ring takin araka amangchi atang chuan lo har chukin Jamila chu aboral ti an lo shil ngal lindai chuan weiwen hena anun mandan chu ashe om tak zet ti shilin ama du thu ani big lo thu le pathiana po rin na anga thei to lo thu ashil athil ton zong chu anu thil ti sual wanga ni thu soin anun chu pangai taka man ve adu ti ashila asnan pon lindai chu lokanin a omdan te chu ashil fia abuena chinfel chu thil har satak ani thu shilin anu khan black magic manga bul alo tran to wanga ni ti ashil lindai chuan aboina chu engwanga lokir le thin nge ani ti zotin engkim chu anu thiam lo vekani thu asoile asnan chuan nu te chu min hring tu an ni thu le kantana thalo tur engma an tingai lo ti in alo nema anu thana hruai turangenin apian laya thil thendan hriat chu thei nge ain be se ani thok le khata borok chu aloin thak danglam le ta thut mai asnan chuan man mo taka an kir nga langai ti shilin an ina a hruai ho a anu pui hna lindai chu an ina aria tur thu shilin in chunga an lut ngal zanan but nu chuan khopui ria wangin lindai chu lo harle lolin mi tu emo in a mingin an lo kowa atan puina lo ngenin o chu pon lama tanga lo chuaka ni ti a hrengal amun na room tukver chu hongin anu tharau a hmule man mo taka tlan chuakin thlan mola akala anu rong chu la chuakin abul lokalo ding mi pakhat chuan apa ani thu alo hril lindai chuan thinrim zetin apa ani lo thu le Ramhuai mai ni a angai thu shilin chupa chuan alua a khoi saka lindai chu asuang tu narama chengin pui thiam le anu a mu a anu chuan nawa pai theinan engpo huamin black magic amang me kaloni
ทานมัวละอามีหมูจูรำห้วยเหล่านี้อินอาฟ้านี่ทูเละอาทุเตียมเตจูเล่นชวกตูรินอาเลาชิลนนเละลินได้จวนอาป้านี่เหล่าทูชิลินตานเชียดไม่ตุมาเสรำห้วยจวนอานูเนนทุเตียมันในโตทูชิลินอาบุละจวนรำห้วยตั้มตักอันลอยลันงาลจุติไลจวนไออิบเตจังเลขาเหล่าละชวกินวินินจงใจนทุชำอาเปกค่ะอาเลานี่อาเชียร์เมกไลจวนรำห้วยเฮาตักซาจุกางินรำห้วยดังจงจูอันทามรัลจุยลินได้จวนอาป้าอ่างอินชาลรำห้วยจูทานคุระเนมลูตินอันปัญหิจวนอันตลาอาทอกเล็กขัดเลาหัดชวกทุตินจะมิลาเนนอันเอ็กซิเดนนำหุนาคานอันเลาละอมเรงดำโดยลำเทียมเต้นเลาบวยปุยินจะมิลาเอโรอาเลาบาวราลาลินได้จูดำโดยนาดานีอินวินเนน่ะจวนนี่เขาเชลวะอาอมชูงอาทิลตนเตอาชิลเวอาจุมินหูจวนตาฮาโปโลกาลินตาฮาจวนอาจงจางโซนัทเลมเตอันไหนทูอาโลชิลลินได้จวนโลเรมตีอินตาฮาจวนอาลูอากุตังตาจุดที่ไลจวนดอลลาร์โปดำโดยอินโลเทงินตาฮาอ่างอินลันเนน่ะจวนลินได้จุคอยโลตูรินอาโลตีตาฮาอ่างอินลันจูรำหวยโลนี่อินตาฮาตักโปอาโลเทงารำหวยจวนอาลันดานทักดังลามินดอลลาร์เนน่ะจวนอันนี้จูโจโลตูเล่อาทุนหวยอมันนี่ทูอาโลชิลดอลลาร์เล่รำหวยจูอินเบงาลินดอลลาร์จวนอันเนลวาตาฮาจูรูมาวาลุดเวอินรำหวยจูอาโจเวเล่อันอินเบเฟนูจวนรำหวยจวนเนลวินลินได้ก็ชูงจวนอาลูตาลินได้จวนตาฮาจูโลเบเวเล่อินรำหวยจวนลินได้ตักสมังจวนอานุนนปออาลักสักเทติอาชิลตาฮาจวนลินได้ตักซาจูชัวสันตุรติอินรำหวยจวนลินได้จูอาฟานัวนิทูอาโลสวยชวกเล่รำหวยจวนมิชิงเตจูมอลตักอันนิทูโลสวยยินอันปะเทียนจูรินตลากันนิโลติอาสวยบอกตุกเวรจังจวนจงชวกินลานชัวอาตุมาเสวินจูโลเทงินอันนี้ปอจูถาตุมินอาเบเวเลงาลตาฮาจวนจงใจนัทูชำงาลมลินอาป้าเล่วินเตปนอันเราชุนจอมเวอารำหวยจวนลาวินอากาลบูสันตานีลินได้ชัชวกเล่จูอันลิมินอันล้อมเคร์ไม่รำหวยเรยตักอติบอยตโลนูอินจันขัดอาจงใจตูจูรับอมเจ็ดมายาไม่เชนุยรีอาเชเลตา